chante pau tu YouTube channel a kan lo lo ma che Dad Vader chuan ngun zet main anom na arsi bul vela kong om zong zong in zia chuana map chu ngun deuh main alo thlir vung vung maya gil khata chuan tarkin ale moti te chuan thukhun khan tak mai an lo soidu na tarkin a chuan alderan arsi kanmal thlur photang chu chuan kan hna ati samdon ani alderan hi anral thuam kholkhom na ber ani boka ti chiat vat angai ni ahan tia chuti lai tak chuan an omna inchunga chuan imperial officer pakhat aron lut ve a tarkin a chuan ngak hlel ti hriat fashan hian engtin nge nita class tin han zot ngal chot maya officer class a chuan governor in mitirang khan dan toin rc chu kan han beya hel ho loin che khom chu kan han lu chila ma se thil mak tak mai chu dan toin kha an ro san ang riau mai an bung ruate po mun sana an thir chuak vekto ati tatlat maya tarkin a chuan thinrim ti hriat em mai hian khanu khan min bum zunia ati tatluai maya veidar a chuan thum deuh mai hian a mai kor chhana tang chuan kati reng kha khanula khan hel ho chu a phat top lowang kati reng kha min ti chiat tum ran rengalom alo ti ve boka governor chuan ring zet mai hian ti boral vatro u ahan ti tuara veidar a chuan in beng dairo tarkin chuti mai tur aningai lo nula kha kantan ala tangkai don chau mai theisin alo ti ve thunga a teu lo e mai ti hlum fatila keima ni nge in an kul pui thuruk chu zong chuakila a tha zokang dule rc bom pui hi kan thiat dar vekanga ni mai ahan ti le buana chutia thinrim ain rau saklai tak chuan pon lampiak na phone chu aron rita reng maya tarkin a chuan engei du ahan ti thua ya o chuan kapu hei tun luk khan longte pakhat kan man alderan konga kan manani a kan chui zel danin helong hi moses lia kan thu oilova thlok chuak ani ome aron ti tatlat maya tarkin a chuan thiam om lo zethian moses litangina enge om zia veidar ahan tia veidar a chuan tarkin kasoi rengkha kan thil hriat chhuat theilo kha kan hre chuak thei don ta ni hi kan senatori nen khan kanin komti ranga a fel mayang kan thuruk tep kha tuinemo alo donga organize nena hian aron kirle dona ni ti achiang renga ni lom ni alo tia tarkin a chuan ngai tha om set mai hian ani le ikuta ka da mai don nia veidar ati ta zoka imperial sipai sumthum rual vel chuan an longman chu an silai te nen an lo kil that maya chuti lai tak chuan an nga ber veidar le commander pakhat chu an lo thlengta a aman tu te zinga officer pakhat chuan kapu hei achunga mi an lo vemoni kan aula in tu man min chang silo alo tia veidar a chuan ani hnu lu chuula ni mai lom alo ti maya ti chuan officer pa chuan a ho te chu hriam hrei ne na lu turin a hril ta ngala longkong khar chu an han honga in ring tak mai in achunga chuan an luta dap turin anin thendar ta ngala adap tu te zinga sergeant pakhat chuan heta chuan tu man lo a khalna ina ilu tang u atia a khalna in an lu chia ti chuan imperial sipai te chuan a khal tu thutna chu an tin rual ngal thota ma se tu ma anom silo long chunga tomruk theina o ma lang zong zong chu an tap chuak veka ma se tu ma mu an nei lo an ho tu pa chuan veidar a hnena chuan kapu tu man chuang lo alan danin tractor bima kan man chi ti khan achunga chuang te hi an chuak ni in alang an chu vele automatic call in alderan lama an long hi kaltir an tum ni in alang atita a helonga anom silo chuan ta toina an la ani nge yang mai thei azong tu te zinga an ho tu pa pok chuan helong atang hian in humhim na longte a po an chuak tel ve thauni in ka hria a han ti zui le a robot tal aum lo mo an mi alo kapu veidar a chuan ani le scanning team
nu chui thiam rual khat kha helong hi dap tir le ro u engma mai an nei tur ani lo atia akal son ta ngala imperial sipai te po chuan ti thei dang nei to hek lo an thil zon chu scanning team ho ku ta da turin an kir ve ta a imperial sipai ho liam fel nu chuan long chunga chuan thom dang vak hriat tur om lo ma se rei vak lo nu a chuan long chuat pakhat chu aron in hong hlol maya a chunga tang chuan solo ale luka chu thom dim deuh mai in an lo chuak ta a luka chuan nui chung hian solo hnena chuan biruk na ilo siam kher kher chu awan nei thlak kher mai a han tia solo chuan iwan nei hle ani don chu ti ngotin a changa a him ta mo tia chuan an va in long chuata chuan an lo chuak le ta a chu ti lai tak chuan pon lama ve thung chuan sipai pakhat chuan scanner pakhat hnena chuan tuna chuan in kuta kan ngat to a mu chua in nei piang chu in report ngal vat turani atia scanner pani te chu an pu ngawa an khol mak tak tak mai nen chuan long chu an panta a nu chui mi te an lu chia ti chuan pona imperial sipai ding te chuan thil ri thuai thom an hreta thut maya long chunga tang chuan o hian hey minron puite u aron tia imperial sipai pakhat chuan a thian pa chu a han ron zawa ti chuan an pahnih chuan long ra ka chuan an lon ve tan ta a long veng tu te anom ta lo ti chu an commander chuan alo hrenghal thuaya atuk ver tang chuan ring tok fe hian THX 1138 khoi angin om enga tinge long khain kalsan ka thu sei chu in shem a han tilo lova tu man an ron chan lok lo wangin officer pa chu amang ang ril ru man hle nge nge a ma se rei vak lo nu chun imperial sipai pakhat chu long atang chuan a ron chuaka an ho tu pa om na lam hoi chun silai aron hoi zawa signal aron pe a an ho tu pa chuan keima ngen kan en fiange atia long lampan chuan a ron chuaka long chunga chuan a lut ve ta a alu chia ti chun amaka makarangin aron leng chuak le ngal dor maya long chung lam kong kharma chi chuan zong ang tak mai mul thur mai sang zet mai chiubaka chu alo ting tau maya officer pa chu aron ding chuak le thuaya akong bora asilai pai chu a chu ta thut maya ma se ala cherang tok lo amazon atang chuan eng chak tak mai hi aron thlok kwal zuaya officer pa thir kor kaltlangin athin nuna tak chuan atlang zok maya chu vele chon solo chon imperial sipai thir kor a hak chu a hlip le wata chiubaka nen chuan long chung lama chuan an lut le ta thuaya lukapo chu imperial sipai an kukluk pa thom no chu alo in belfel man to a benale robot pani te chuan enge kan ti le zelang ti ni om fathanin solo te chu an lo jim ngal traya solo chuan officer pa kha ipot lut watang o adot le chuan kan ti le tur chu khoya nge an tractor beam hi an da ti kan hreturani atita a kenobia chuan atike chu chu kan na ani to ang alo tia solo chuan nui chungin atikang kan na lo thleng thlengin ka khoyang ti po ka hlau hlel love alo tia luka chuan keipo irwalin ka kalviang obi1 alo ti vea kenobia chuan niri love tlangwal forsom zia kha ilo hre chiang turani he thil hi chu iti thiam zong ani lawang heng kan robot pani te hi lo veng tha hle la ni mai alderana him takin kan thlen turani atitlata ti chuan a kol nam eng chu a indik te te a apaya khung le a longpona a chuak ta a kenobia a chuak che ti chuan kilkhata lo ding ngoi reng mai r2 ti tu a chuan thom mak tak mai hi aron chu a solo chuan awa pan nai thuaya luka chuan a eng ti na nge ni ngai ti in c3po chu an zota 3po chuan ka hre thiam bik chi alo kapu ka hria dan chuan nula chu ka mu chuak le ta ati ni in ka hria ti in a changa tu nula mo mu chu le a c3po chuan princess leia senator organai ani om chumo thuron thon tu kha ni in alang ti in r2 tong chu alet zela solo le luka chuan lalnu khamo khoya nge om anlo ti rual ngal thota r2 ti tu chuan an tong chu hre thiam ni om takin trong dang a han chuale ra trata c3po chuan level nga na block AA 23 a muang changa soi saklum turin anta atin ni chu ti in a han let le a solo chuan engthil nge ni tangai alo ti ha maya
luka chuan organize thu lo dong song tu kha artu di tu hi anialom organize chu kan puivat turani a han ti zuya solo chuan putar khan min lo ngak ri ro ati boka kan lo thungoi mai ri turani alo ti ve thunga luka chuan ma se bena khan organize chu heta hian a ti a resi lo valom kan pui turani alo ti ve le thunga solo chuan ma se imperial ho in shemna AA23 a chuan vakal ngot donila kan tan chuan thina nge ani sialom kan man mo lutuk turani lo alo ti ve le thunga luka chuan kan pui nge turani a ho sak je te po i shereng ani lom ni kan chan chu thei lo chuan kan van nei hle dona sin chu lo renga a mel that je te kha ti in a thlem ta chiam maya atopa chan solo chuan chiubaka chu amitin a han ron phota chu ta luka hnena chuan ani le engtin nge kan tiang tlangwal ati ta a luka chu reife a hanin ngai tu awang phota atopa chuan imperial sipai kor alo hak sakta kha aphel sok soka han ikong shen kha milo ho te ti in chiubaka kha kapul hnaya local turin hanshil ngala atita a solo chun hial hlek lovin a kong shen phot luka thale silai muang tak hriam hrei hlo em mai inrem khatlat mai chu phela luka chu a hlan ta a luka chun chiubaka chu solo kong shen chu ortir a han tumrok maya chiubaka chun room set main luka chu alo en kul maya ma se kuta thlang main solo chuan chu do hle ro engtin ma tilwang che alo tia lukan chiwa kong shen a ortir lai chuan C3PO chuan in thiam lo ti hriat fashion hian kapu ka hanti boile lokang che ikal bo hlanin mi in minron mu chuak ta se engtin nge kan tiang alo tia solo chuan chu tiang thil chu thleng em su se ati maya anin siam pe vek nu chuan an lukhum te chu an khuma chiubeka tenen chuan luka te chu pona an chuak ta a long chunga tang chuan C3PO te thian dun chuan ngoi rengin an thlir liam ta a luka te thian za ho chuan station chung chu an lut thuk sot hle maya abo ruak aloin thak danglam na sat ema wangin an tan thok po a harsa sot hle maya station chunga chon sipai tele khol thil mi thiam te an lo tlim mur maya station chunga chuan mihring po an lo om ve nil nuala chung mihring lo om ho te chuan chiubaka chumak ti om fe in an lo en vong zela an lu lai mutu te chu tam hle ma se tu man an lo ti boilem lova ma se aril tak an thleng ta ti chuan sipai te chuan an lo en ngunin officer pakhat phei chuan alo ti ding hiala ma se chiubaka an mu meu chuan tlan ti in akal son ta daya an kalna lai chu pindan pa ngai po ang to lova tuilak na kwa ang zok to ma a luka chuan Moses lia an khol man ang tak te po an mang ve ni ti a mu chuak thei ngal mai tin an la mu ngai mi lo khol po tam hle a chung khol te chu an mang tangkai hle ni ti le chung khol tinung tur kol phetha te chu ta toina an la man ngai mi lo vani ti luka chuan a hre thei ngal maya an khol da na mun pui vela sipai duty te chuan silai an nei tha in an mela tang chuan anin ring tok hle ni ti a hriat thei maya tin an gate tina chuan khol hla om tak mihring ti hlum thei an mang deuh veka lukale solo po chu an film khursot em maya sipai tam tak zo na po chu a rol tok chaulo chuan an changam lovani van tuai thak tak main imperial sipai pakhat chuan luka chu zo na khir khan tak mai a zot tange ya luka chuan chan ngai na a hriat lo wangin solo chu amitin avaron zawa solo chun zoi te in luka beng bula chuan a sot chuang don hlek lo mai anti sa a luka chuan hlau thong deuh mai hian enga tinge a hma dei to khan min lo hril lo alo tia chutia anin biak lai tak mai chuan solo hlau ange in imperial officer pakhat chuan ring hlel ti hriat tak mai in chiubaka chu an en vung phota luka hnena chuan ongai no pe lo zet thian engwangin nge khatiang ran sa te helai muna inron hruai lu ni antia chiubaka chuan ama chungchang an soyani ti chu alo haibik der lo maya room ngut pa in officer pa chu apan nai ta hrut maya solo chuan buaina achu a hlo ema wangin chiwa chu anaka avakom zawa luka ti ngai na shelo ham hai chuan ts 138 lung ina tang pakhatania aum na kan son dona lo male ti in achang tangota officer chuan hre thiam lo ti hriat fashan hian
enga tinge min hril masak lo keiman ken fia phot turani ati tatlat maya officer pa chu thu zot fia turin akal ta ngala chuti lai tak mai chuan solo le luka chuan remchang a mangin finrol chuan tumta a an thil ti dan tur chu chibuka chu chiang takin an hrila chiu po chon thilom si a hriat chen ema wangin a rem ti ngal maya anin hrilruk ange chuan chibuka chuan apana lek chuak huanga solo rifle man thut pa chuan an omna corridor khok rum kopin a outer ruai maya solo chon ring set mai hian khale ata chuak ta e apot somang chu ati ta tur maya luka chuan energy pistol chu a phor chuaka chiubaka chu akap thoi thiak maya lo mu ve tu tan chuan akap tak po ang le an thom chu hriain officer kha lo tlan chuak le a va boi puitum talo chuan kil khata ral khet dar chu apan ta thut maya ma se tlan lai chu luka chuan alo mu hlova energy pistol chuan akap ngala officer chu ka po chon ei lovin chuata chuan atluta thlora solo chuan a thian te hena chuan tiru ikal thuayang u lalnu omna chu kan zong mu thuai turani chiu tikhan zong phei zel ro kalau dangange atia luka chuan ati tur chiang takin a hreta wangin zona dang siam talo chuan pindan weilam lu thlang na step lampan chuan atlan thlave ta ngala solo chuan pindan kil khata pol dang ne na nin biak na chu a mu chuak thuaya a fel le ta e thilapa ngai le ta ati tangota chuta in biak na tang chon o hian ring hel ti hriat tak mai hian eng thil nge thleng chia aron ti trala solo chun opa ngai tak hian eng mani lo kan po si pai pakhatin asilai ati puak palalo male nangni lam an thaim a ti zoi zaya helam chu fele si pai rual kan ron thone aron ti tatlat maya solo chun chan ngai na a hriat to lo wangin in biak na chu da luka te tlan na lama chuan atlan ve ta ngala luka hne na chuan man mo deute tlangwal thian kan nei don tlat mai atita a liai an da na room number 2181 chu an thleng ta a luka chuan hon mai han tuma ma se akong khar chu pon lama tanga kal tlat ani wangin hon rual ani lo luka chuan aum na tanga corridor bang thira siam chu an en kol zoka asilai ri thang khok chuan abeng ling po atike thenge yang ti chu hria ma se ati turnia a hriat wangin tala chu energy pistol chuan a hum ngam chung chu akap ta zot maya atopa chuan kongkhar chu ane khong theita a chunga chuan han zuang lut thuaya ma se chunga chun tuma an om silo ati ngai na hrelo chu a zuang chuak le a akal to na corridor a chuan solo chu alo tlan phei ve thuaya a hnunga chuan imperial sipai pahni in an rifle chuan an ron kap zoi maya an omna lai vel chu mai khu in a khat rum maya luka chuan imperial sipai te chu ka an rem ta ang mo tia chuan energy rifle chuan han kapa chumi te pahni chu tretuar tur chungin an tludun ta a han solo a chu ti le kan pahni ringot chun engma kan su ko don chung lawang song imperial sipai thom no son in thuam le phot mayang atia luka chu abu ngawa imperial sipai kor chu an hlip ta a an taksa chuan anin belve ta soka anin bel zo chia tia chon sipai au thoman hreta ngala solo chuan a asot tak don lo ti hian kalau changa theido pin dan kir kalau tumngot mayenge atita a luka chuan nial du te ma se athazok dona hrida wangin ole ati chuan liai jong tur chuan a hmaluka aloka hon to pin dan chunga chuan a zuang lut le ta zoka tun tu mi chon silai khu anep deuh to boka luka chuan bangkil hla fe maya nula mel thatak mai ta toin thalera artu ti tuan alo entir to nu nge mai kha awa muta a chunula mel tang chuan luka chu a hlau hle ni ti a hriat thei maya luka chuan a fapan hnaya imperial sipai kor ka ha ka wangin mi hlawani mo ti pa in imperial sipai lukhuma khum chu a phelte te a luk skywalker kania ronjong chuak tur chen kan lo kalani heta hian kenobia le robot pahni te po kha anum vesin atita a chuta kenobia ming alam rita ti chuan nula chu alom ta em maya luka hne na chuan kenobia a tuna khoya nge omchi an tia ro rel nei na chuan veidar chu kut hnung suin a veisek maya a pia lok thu thlenga chuan tarkina thu ve boka veidar chuan heta hile ati chuak ta phong maya tarkina chuan veidar hoilam chu an enve thuaya kongkhar bula chuan obi-wan kenobia chu sipai pahni hian an ron chhom luta i thi to deng chu kan lo ti sin le chuti lai tak chuan in biak na bom atang chuan mi pakhat hian
detention block 22 a buaina chuak aron ti ta thut maya veidar chuan kenobi mel chungun deuh mai na han en phota oki changfal hian ka ring reng ani heta kenobi meu aron thleng reng alom atita a tarkin chun mang ang om set mai hian lalfanu kha a chhuwa vai chuan le kenobi a po hian tlan chhuwa atum ve a han ti man chawa veidar chuan tarkin hnena chuan kenobi a hian tlan chhuwa atum ka ring mi alo jedai pasal tha hnung ber animiawa keima in hepa hi chu ka poipui don min chhuwa san ro atita a lukale liai te corridora an lu le lai te chuan an hma a chuan melmalam chuan lo dan tumin an silai chuan an lo kap eng zuai maya imperial sipai lo lut ve tu te chu chiupaka chuan hne so deuh main alo danga anor kir zung maya reife anin bei hnu chuan hanale chiwate chuan lukate omna chu an va po ve thuaya luk kan lu na ka chuan kan kir thei to don lo ti in an han hrila liai chuan ka oi zong takani detention block ani poka chhuwa ruk na khoi lai emo chuan an siam nge yang le alo ti ve vara luka chuan pon lama a thian te biak na khol te takte mai chu a kong bor atang chuna la chuaka ring fe hian c3po a han ti piep maya enge de ta kapu kan tang thlat mai chuana dang om I hmumial lo mo in thomi pon lama mi ten an hrevek to a detention block loilu na ber kong kapui hi in sutlang thei si lo chuan ti ngai na vak lawang anin biak lai chuan imperial sipai chu an lo thleng le nge ya lukaten chuan o man mel lai chuan solo le cheubuka te pani chuan dan kir tumin an lo be na samaya ma se mai khodum cha takin abo na sat ema wangin ka tur bik mu malpo an hre thei bik lova an rin lam hoi chuan an silai te chu an kap trek chuai ringot mai ni solo ti ngai na shalo chuan asilai mu thun pa chuan lukat hne na chuan rei kan dai don lo top mai le chuana la chu wang si a han ti le a liai chu aron trong chuak ve ta a in lo lu donin a chhuwa le dan tur in ngai tua ngal lovem ni alo ti ve khawa chuti pa chuan lalfanu chuan luka energy pistol ken chu ala loka luka ten an dan le ma in gate pakhat in kalna chu akap tan tamaya solo chuan hey inga dingai ka mai a han ti ha a liai chuan kan lubur kan chan himma na katialom lo zong lut fat ro atita a ti chuan angai na po hre chung lovin chiupaka ten hen chuan an lut ve ta ngala luka chuan a top pernan ti ni om fashanin asilai chu han kap le zota a thian te chu azui lut ve ta ngala imperial sipai te po chu gate bula an lo tlan lut thla khup maya adang po an lo thlen ber zela lukate lu na gate pi alam chu alien vak to lo tuido tang takin akwal vel pupa thuife kun titia an kal hnu chuan thir bial kong khar hian alo tang tatlat maya solo chuan han po hon a han tuma ma se alo sak phian si a pistol chu phor chuaka kong khar chu akap ta zot maya reife ka hnu chuan thir kong khar chu a hnuai lama atol thlata zul maya liai chu atlan lut ngal wata chuti lai tak mai chuan an kal to na lam kong atang chuan rap thlak deuh mai a tre ruai ri an threta maya solo chuan chiubaka ani han ring deuh roka ma se animi alo mai luka chu vir thuta hei tungeni kan pula he nge mo omania atita thut maya a sei zo man che ti chuan engamo hian aron tham tanok maya liai chuan lukan man a han ti tuara an han en chian nak chuan ran nung ni silo khol ni om tak mai lian em mai hian luka ngong chu alo koi ngek maya luka chuan kap ta cheu mole ati tuar mai boka solo chuan ka mu thei tlat lo alo ti ve thunga chuti lai tak chuan an om nak kwa chu ain soi ta hlok maya rimak tak mai hian pindan chung chu alua khatarum maya luka chu han ta le chiama aman tu chuan leya chuan apai thuta thlor maya apo ngal dei boka liai chuan luka chu pan nai wata luk enge ni a han ti ngala luka chuan a ngong nuai no pa chuan ka shebik na katal chuk the shamani ti in a chang maya solo po chuan atira tangkhan kangai athawak to lo rengani alo ti ve boka anin biak lai tak chuan
amang puk khan tre mak tak tak mai hi aron chuak le ruai ruaya mak tak main anum na bang chu ain sor zim ta tual maya liai chuan ding mai lo khan nam kir tumru min sor hlum tak nial don ati tuara ma se so chung lo chepaka tharum poin anor kir zo ta chung lo luka chuan in biak na apai chu la chuaka c3po lo lut te ka tong chu ishen ange an ti tuara ma se tu man an chang lo luka te chung lama an puai lai chuan pon lampanga po chon na satakin bom lo puak ve poka bom dar hlop chuan imperial sipai officer pakhat chu ateng tlungal rup maya imperial sipai an lo thlengal thuaya athenin an officer chu hai chu tumin an beya athenin in pialoka kongkhar pakhat chu hon an lo tum lai boka an han honnak chuan achunga chuan robot pahni pakhat chu sang tak mai mihring ang taka siam le pakhat chu toite mai hi an lo ding dun ran maya asang jok chuan imperial sipai te chu a hlau hle ani ti a chezia tang chuan a hriat thei ngal maya c3po chuan okhur dar hian keini chu kan sual ve lo tuna chu khan tang kan chan chuak done antia an kalto in laman man mai thei alo ti zunga c3po chuan okhur dar hian keini chu kan sual ve lo tuna chi khan tang kan chan chuak donen tia an kalto in laman man mai thei alo ti zunga c3po bok chuan keini chu engma kan ni lo kan poimo lo ka thian pa hin thil tam tak soi tur aneya point ti lo chuan maintenance muna ka chu puyenge an ti le a officer pakhat chu alo punguta c3po te pani chu a chu tir ta ngala pona chuan c3po chuan a thian pa hne na khati ani mai silo chuan kantana boi thak don emalom thil dang kan ngai tu ve tur ani atita a an omna bang killi te chu ain sorzim sotle to maya solo tingai na hrelo chon zoi te hian kan chep hle don ti na ni hi a han tingota luka chuan thohuam hum chungin enga tinge c3po khan ka ko na kha aron chan mi lo le alo ti ve boka liai chuan kaule chinte kan pe seina hnung ber atan alo tia chuta an omna te takte maya chuan recurring mai hi aron chuak le a solo chuan a beng chu a hup tangot maya pindan lian tak mai chung chu are rui maya c3po le r2d2 te chu tridakin an luta zon nei ni om takin an hoi kwal chena r2d2 chon kongkhar pakhata socket then khat chu hontum ni om takin a han kuaya ama tongin a thian pa chu a han bia a c3po chuan a han en puiwata a thian pa hne na chuan engma a sot chung lawang I hon thei po in potsom sa bak chuan an om to in karing lo chutiang bak chuan an chuak hlek lawang alo ti sak maya anom na pindan chu zim sot kher mai lalfanu mel chu adang bai maya karlova chuan an pali chuan bang pani chuan a sor tran chu anita maya liai chuan mang ang deuh main solo kot chu an potrok ringota ma se a sot lo luka po chu ading nil thei to bik lo borua ka tlem to a chu wangin a khu khar maya ringvak lo hian in biak na chuan c3po a han tile rama an ron chang ta ta khanin omem ni kapu c3po chuan a han ti man chawa luka chon vin za thian tong ringota sot lo in ti thei ang chu ti vat te u kan tang tre pania thuai ti to pro u a han tile tur maya r2d2 chuan control room a thei ang chu a han tap kuala c3po chuan mang ang deuh mai hian avhan poi em kan pu te kha an thivek don zuknia a han tingota lukate omna lama tang chuan mangang aw o a chuak reng boxi vani thlak takin r2 chuan pindan bang tol ti top na chu a khoi fu ta luka chuan hlim deuh mai hian r2 c3po in ti thae a han tia luka chuan c3po te nena an omna dai dang tu thir bangkara chuan c3po pressure maintenance in kha unit 366117891 mangin hongro atita a an lu na chu khuar khurum mong nei lo ni om takani among lam chu athimin athim kok rengot maya chu khuar chunga chun bongromak tak thil ti thei tak
an khung kho mang ti chu kenobia chuan a hre thei maya ma se chung khol tak tak ai ma amit la tu zok chu a hmalam hlavak lova chuan khol mak tak mai alo hriat than to em mai hian thom mak tak hi aron chhuwa tatluk tluka kenobia chuan a hma do kan lian tak maya switch chu a met ton chena a me zong a piang mai chuan aum na pin dana eng ron in kap lut chu arong ain thlak zel boka chutia a boilai tak chuan a rin lo takin hnunglam panga thir kong khar pakhat chu chunglama a tol chhota thuta kenobia chu a hoi kir thuaya kong khar bul hnai deuh maya imperial sipai lo tlan mek te chu a hmu thei ngala an lu na kwa chu ate boka chiubaka chu aleng manglova ma se lukale solo chuan an pot lut lui zela thui fe an kalnu chuan liai chu ading thuta ono ze thian taka ni china soidai to turani a kalau thei ngil pekani tu tenge in ni ti chu ka hrelo ma se in chunga hian kalom khermai ati chuak ta phong maya an chan ve man ma in liai chu kong khar pakhata chuan a zuang lut ta ngala lukate po chuan an zui lut ve ta ngala solo aten an longa imperial sipai pani an kuk thluk te pani chu reife nuwa chuan an hmu chuak ta a imperial sipai te chuan r2d2 te pani chu an lo hmu mai der maya imperial sipai ten an kalpel hnu chuan r2 chuan a thir ban chuan socket chu a haile taneu neva c3po chuan a thian pa chu man mo turin alo tur ve sek boka lukate thian zaho chuan hallway an ti pindan mumpel pul chu an lut le ta a chu pindana an tuk verre te chu a san hlum ema wangin pon lam ning khong an thei silova luka chuan in biak na chu a phor chuak le a I tong ka hria e kapu office bulatang khan kan ron chuak phei zele in him dun mo himani mayang chu tuna takhian kan long ep chia long ina khan kan om a tha e in po thuai kan tum don nia solo chun ngai to muk mel ze thian kan putara khan tractor bim thangkha zuk su thei tak mo anti chuak ngota luka chuan adin na bula ong lian fak lo chu a mu chuak lova an long om na lam chu azuk bi china an long chu an vengun to hle ani ti a hre thei maya an pali chuan chuana zongin hallway chu an zo ta zela chiubaka chun hnung adol ta thunga thui po an lakal man lo an mani tok turin hallway kwa tang chuan imperial sipai somni vel an ron lang ta thot maya solo chun rangmang khengin asilai chu phoya mak tak taka tre chungin imperial sipai te chu akap ta zoi zoi maya sipai te chu arwalin an tol kir huka solo chuan a thian te po chu hrechang to lovin sipai te chu a zui ve ta a tre tur pa in asilai chu a met puak chuai reng boka sipai te chun ti ngai na hrek lo an tol kir zela long in kongkapui chu an thleng tamaya solo chu an hoi kir zoka luka hne na chuan kan long kha fa pan fa to heng ho hi kalo dang nge tin an au tuara biak le man main solo chu corridor pakhata chuan atlan lut tangala apu a om taro ti hria in chebaka chu alung ni talova ading hluaya ring em mai hian han tre tur phota solo chu a zui ve tangala luka chon phur lo ti hriat zet mai hian ama le ma ain ti hlum aningot alom le ati man chia an hnung lam le malama tang chuan ral khel dari ari tangala luka chuan I hi karinang reng tiro ichuak thuayang ti pa in lalfanu chu an kaya an tlan chuak tangala solo ve thung chuan ami te chu anor tom hne hle maya sipaitela chon mumal neilovin an ron kaplet ve takna in solo chu silai khu chuan abo hne ema wangin ka tur mumal an hre thei tlat lova hallway kolian lai chon pe ngalo oma sipai then khate chu andar tangala solo chuan sipai tlan fal somvel chu ho in zela thui po man lo ti in anin na kwa chu alo ping ta chia maya solo chuan ami te chu an ding ani ti a hre thuaya ma se sipai te chu angai na hrelo le lau om em mai hian an lo dinga solo chu en lovin a hnung lam chu an en ringota solo chuan mak ati ema wangin an hoi kira arilwa chuan mala in hriat na mak tak aron lut ngala chuwa chapa solo hoi kirlai chu in sipai te chuan an ron kap tan tamaya solo chon tingai na dang a hriat lo wangin
sipai lam hoi zong in voi khat an met puaka chak deuh main atlan kir ta nga la uki pasal tha chiu baka chun silaya in kap thom chu hreve thuaya engtia ti tur nge tia an ngai tu boilai tak chuan amalam holoya alampana solo lo tlan lai le ama tu imperial sipai somvel te chu amota nga la luka chun lalfanu chu dim lo zet mai hian athim lai chu in akai dot dot sela chutia an tlan hlok hlok lai tak chuan an hmalama mi tam tak ke per thom an hretamaya athim cha lai zual an thleng man chia ti in imperial sipai tam tak hian an ron tlan pel khup khup maya luka te omna lai chu athim em awangin le chung sipai te chuan hallway chung lama ral khel dar chau chu an ngai tu to wangin luka te chu an hmulo mai ani luka chuan lalfanu hna chun zoi te hian kan long thleng turin kong dang kan zongai tlat mai helai hian kan omani ti an hriani an tia luka ten engchin an chuang chuak le che ti chuan an hnung lama chuan sipai pani hian an ron zui tamaya an veilam sir tang chuan sipai tam fe mai hian ron chuak le taboka luka te chu an hual tan chu ani tamaya luka chuan ading lama hallway kolian vak lo chu a muthuaya chulam pan chuan liai chu a kwai her tuta an tlan lu tanga la luka chuan an ma ni tu te ti muan chanan ainar pistol chu a phoya sipai lo hnai zu te chu an kap zot zota luka le liai te chu hallway a chuan chak deuh mai an tlan lut zela an maluka kong khar lian tak mai loin hongsa chu luka chuan a hmunga la chu chuan a paise na chu ati san pha sota kong khar chu chunglama tanga an kal thei chuan an tan thil thatak ani don ani ma se arin lo ang takin kong khar chu a khar thei tamai lova luka chuan tlan chuan dang a han mel sate thina ma se athim ema wangin le a chunglama chuan kureng om lo wangin beise abo sot le a chuwa chapa antina chuwa chu a hniam ta tual maya liai mang ang chuan luka chu a kwa chata mang ang tak maya an vir buai lai chuan sipai te chuan an ron kap le tan tamaya pindan chung chu rong chi hrang hrangin a kap eng chuai reng maya luka chuan energy pistol chuan an ma ni kap tu sipai te chu an kap let ve vata an local na hallway chu a hringin a al pup maya lukan a mel ma te a chai buai lai chuan lei chuan kong kha lian pui mai pakhat hi a han dap fu hlo maya luka hna chuan a hril thuaya luka chuan amit chu a hup sau sawa kong khar kal na chu an kap chuaya an hon thei vele chuan an zuang lut tanga la chunglam tang chuan kong ka pui chu an kal le a luka chuan zoi te hian kan dang rei thei chung lawang kan din na le solai mun po na leilon so a om karing an tia a soi zo man chia ti chuan an lu na kong khar kha ari sura mihring lengin a pop ta thuai maya liai chuan mang ang se thian kong khar kha an rek pop tlat mai an tia luka chuan do kan pakhata switch an lo rem kha dul mai chu an met tuara ma se an kaltum na le an mani in kara le kak zau tak mai in sak zom tirna emo leilon kham kaina tur da emo po alo chuak bok si lo luka vir buai lai tak chuan akonga thil pai pakhat hrizen var chibaka po dol thei tur kopa face sai zet mai apai ruk reng kha re chuak thuta ala chuak thuaya avala siama lekak chungzona thirban filor lo chuak chu a phiok ta ngala aval kha lo nget lo tang sela chuan an panhi chuan an hnuailam khuar khurum mong nei lova chuan an tlamai don ani chu lo renga an uailain imperial sipain an ron nang chinganga chu tiang chuan ron nang chingsela chuan an chan a chau thei hle don ani an kong khar kal ta kha imperial sipai te chuan hon zau tumin an beina samaya ka tuina silain an kapa thir tui chu lukate lam hoi zongin aluang hum maya thir tui ringot po chu lukate tan chun tor hlel om tak ani rengani luka chun hrui mo le lam chu akonga suya ain then tanta a leikak chu azau ema chu wangin in then thui angai don hle sia reife ain then nu chuan akak le lam thleng chuan anin then thei ta a ain then ki le chuan liai konga chuan a tham nol maya leikak in kara chuan anin then pheidun ta nol maya chat vai sela chuan sipai ho lo thleng man hlo sela chuan emo an tlak na dan tur chut chiang sela chuan thir chara anin so ke vek mai don ani ma se van nei thlak tak mai in na lovin an tum thei ta a
luka chuan a in then kir le hmain hrui zen chu rangmang khengin a phel thuaya liai chuan an nun ter thon zia le luka chuan atana a ngonga do tak me vani ti a hriat chian ema wangin luka hnena batniin a in hreta tlata lukan hrui zen a phel le lai tak mai chuan a bei sei lo le rin lo deuh main liai chuan a kwa chota a hmuya chuan fop ta chut maya ma se lom thu anin hril rei man lo imperial se paita chuan an kong khar sut kuwa ka tang chuan an ron kap ta chuai maya luka chuan asilai chuan vai tam fe chuan kap let ve ama se in cha seng thuai a tha a hreda wangin liai nen chuan pa suai pakhata chuan an tlan lut ta zoka an tlan lu na kong khara piang mai chu chung lama tangin an kal ngal zela him to hle in hrema se luka chuan ngai tu na pakhat ala nei solo le chiubaka te kha engtin tak omang mo chunjom le tur azia khi a fia lo lu lai deuh hleka chiar har riau maya tu angin ka chiar na lova ngai thatu ten in lo hriat thiam ka ring